Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Roreltute bungruk chang 12, Nang mi chak huaisen Lalpa chu i hnenah a awm e, a ti a. Tukin zinga kan devotion innghahna thupui tur chu Lalpan a ko che tih a ni dawn a ni. Awle, Bible-a mi ropui tak kan hmuhte zinga pakhat chu Gideona hi a ni a. Gideona hi Manasea thlahte zinga hnam rethei ber, chhungkaw berh ve tak, chutah pawh a pa chhungte zinga te ber a ni a. Israel thlahte chuan Pathian thu an awih loh avangin a hrem a. Midian ho awpbehna hnuaiah hrehawm takin kum sarih a tantir a. Midian ho awpbehna hnuai atang Israel te chhan chhuak tur chuan Pathianin Gideona hi a ko a ni. Pathian kohna hi Gideona hian pawm harsa a ti hle mai a. Israel te chhan chhuak turin a nihna a in en a, Engtin nge Israel hote chu ka chhan chhuah theih teh lul ang? Manasea thlah zinga hnam rethei ber, ka pa thlah te zinga te ber tiin van tirhkoh kha a lo chhang a nih kha. Gideona hi mahni inhmuh hniamna in a khat a, engmah ti ve thei lo a a inngai a. Israel ho chhan chhuak tur phei chuan a inring hlawl lo a ni. Chutiang a nih lai chuan Pathianin, Nang mi chak huaisen tiin a ko a nih kha. Ka thian duh tak, i nun i thlir a, i hun lo hman tawh dan te leh tuna i hun hman dan te i thlir a, chu chuan i nun ti hrehawmin midangte zinga awm pawh hrehawm i ti thin em? I chhungkua i thlir a, i finna leh thiamna, i zirna i thlir a, midangte phak lo ngawih ngawihin i inhre thin em? Hmel, pian leh vun rawngah pawh thian thepha lo riaua inngaih chang i nei thin em? Chutianga i inngaih chuan engmah ti ve thei lo. Midangte tan pawha tangkaina nei lo, Pathian rawngbawlnaah pawh thawh hlawk lo bik riaua inngaihna i nei thin ngei ang. Mahni inhmuh hniamna hian kan nih tur ang min nih tir phak lo thin. Hrehawm takin kan hringnun min hman tir thin. Awle, ka thian duh tak. Lalpan he khawvelah hian a rawngbâwl turin a ko che a ni. I hun kal tawh te leh tuna i dinhmun te, i thiamna leh theihna te, i inchhungaw dinhmun te i thlir a, awih harsa i ti tiraw? Gideona pawh khan awih harsa ti sin, mahse a ko miau si a ni. Nang pawh Gideon ang khan He khawvelah hian a rawngbâwl turin nang mi chak huaisen tiin a ko che a ni. Ringtute chakna hi sual kan tih lohnaah hian a awm ringawt lo a, kan thiamna, finna leh kan chhungkaw dinhmunah a innghat hek lo. Ringtute chakna chu Pathianah chauh a awm a ni. Pathian hian a rawngbâwl tur hian mi chaksa leh felsa te chauh hi a thlang lo a, kan nihna ang ang hian min pawm a. Pathian lawmzawng thinlung kan put phawt chuan Pathian hian min ti chakin min hmang mai thin hi a lo ni. Pathian rawngbawltu tha tak kan nih theih nan Pathian lawmzawng thinlung pu tlat turin kan insawm a ni. Lalpan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa i rawngbâwl tura mi fel leh tha te chauh thlang lo a keini mi fel lo leh chak lo, mi tlawm zawk te pawh i rawngbâwl min phalsak hi kan va lawm em? Lawmthu kan hrilh a che. I rawngbâwl tur hian keimahnia theihna leh thiamna a. awm lo tih kan hria e. I thuam thar kan ngai a, chuvangin i lam kan lo hawi a ni. Tunah hian i rawng chauh bawl turin min siam thar leh ang che. Tuna i thu thianghlim kan chhiar te leh kan sawi tak te kha ngaithlatute thinlungah thlarauin min tih nun sak ang che. Isua Krista hmingin kan dil e. Amen.